Hei vawiina kan in hmuhkhawmna chhan hi ah he tuna MCS exam thua inquiry kan lak chungchang hi a nia. Heng hi thil tul ber pawh a ni lem lo maithei a, amaherawhchu ah report ka theh luh kan Chief Minister in an tlang zarh nia thusawi vel leh thil dangah khan social media hianin ah eng eng emaw sawi hi a tam ta em em mai a, pawimawh lai chuan mimal taka min rawn bei nghek nghek tawk te an awm a, khang ka thiam thu ka sawi hi a tul e ka tihna pawh a ni hran pah lo a, amaherawhchu thudik kha nangmahni kal tlanga han sawi kha chu a tulna a lo awm ta. Chu chu kan tih chhan chu ni ber a, han sawi nghal pawp pawp ila, khami sorkarin a inquire tur chhui chiang tura min tih chhan bera kha chu candidate thenkhat tling ve tur awm a inngai a ngaih theih khan an tlin tak loh chhan kha an answer sheet a mark awm an thup bo ti mai la an thai chhiat tih vel kha khang kha thai chhe lo se thup bo lo se a nihna ang tak khan lo lang se tling pha ve turah kan inngai an tihna kha ni awm takah kan ngai a maw chutiang chuan an ziak diah duah chuang lo a mahse kan han en ta khatiang thai chhiat an tih ho a kha. MPSC sawn tih dan phung an lo nei tawh a, exam examination paper reng reng kha evaluator number one an tia chu chuan an en phawt ta, a hnuah evaluator number two in a en leh a, pathumna scrutinizer moderator an tih khan a en leh a, evaluator number one leh evaluator number two mark pek kha a inthlauh lutuk chuan moderate theihna power kha a nei a ni te moderator scrutinizer khan maw chu chu chutiang chu khawimaw lai lai chuan tih zeuh zeuh pawh kha an nei a amaherawh chu kan en chinah kha chuan chu Mark answer sheet a mark pek awih lo tih khan eng emaw zat khan mark khan lo pe ta. Khami evaluator number one ina a en dik tawh kha MPSC office ah an la a, evaluator number two hnena an pek chhawn leh hma khan khami mark lo awm sa kha number two in an hmuh khan A lo lang kuau mai anga a khatiang khawp khan mi kan ring hlel e, kan ring ho e tihna ni lovin anmahni ang tho a thiam in a lo en tawh mark sawm te chu sawm sawm pakhat pahnih pakua te pe ve mai la tih khatiang in kaihhruai sualna awm palh thei ni a ngai khan khami evaluator number one in a mark a lo pek kha thup ngai an ti ta a ni. Chuta tan chuan thaichhiat an tih te. I correcting fluid an tih te a nawh reh kha a lo awm ta maw? Chuta tang chuan evaluator number two kha chuan engmah hre lo tur a ngaih kha a ni ta a ni. Chulai chiah chu a pawimawh lai ber kha a ni ta. Kan han en a, hetiang thaichhiat deuh niaih nuaih leh te pawh kha tia mita uluk deuh an en chuan a mark kha a hriat theih mai a ni. Paruk kha chu paruk a lo ni deuh mai a, pasarih pawh teng khan a lo awm mai a. Chumi bakah correcting fluid an tih pawh kha hetiang mobile light a tia han en kha chuan a lo lang mai a, pawh a pawimawh ber a chu. Khatianga a dik tih dan dik takah chuan answer sheet a mark pek kha a thiang lo va, dedicated slip, enabling slip an tia hemi a paper kil hemi line ah te khan tah hian an dah a, question number one ah chuti zat a hmu, two ah chuti zat a hmu tih kha tah khan kha kha mark pekna dahna tur dik tak kha chu a ni ta a ni. Khatia evaluator number one in a tih hnuah khan evaluator number two in a hriat loh nan khan khami eng seat a mi kha lehkha khanin an thupa stapler khan an kilh hnan thlap a ni. Tuma hawn thei lo leh ei te hmuh thei lo khan chu chu khami an rinhlelhna ber thaichhiat nawh reh thup tih ho khami mark zawng zawng kha kan han en khan hmuh theih a nih avang khan hemi enabling slip, dedicated slip a mi nen khan a inang vek ta. Chuvang chuanin khami thaichhiat khan thaichhiat loh ang chiah khan mark kha a inang vek ta sia. Chuvang chuan khami tling hemi avang a mark kha lo dik lo lo ti ching pen se, a ching pen lo dik taka kha hmuh theih lo ni ta se, tling tur awm a inngaihna kha chu engmah awmzia kha nei ta lo a nih chu. Chu chu a pawimawh lai berah chuan Ih, kha khan awmzia nei ta lo va, kan hmuh dan chuan. Tin, thenkhatin an sawi danah MPSC khan tuna mi kha khatiang vel avanga an tih chawp ang khan an sawi a, amaherawh chu khatiang tih ih thaichhiat thup ang an tih kha tun kum sawm chhung vela tih phung nghet an lo nei tawh a ni, tun tun tum an tih thar mai kha a ni lo maw? Tin, pakhat leh chuan candidate. Pakhat khanin written test ah tling pha tur zinga inngai kha a tling lo va, chu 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 pawh chu mark pakhat mark khat chauh a a tling nena inthlau tih vel kha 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 a marginal lutuk avang khan khang mark kha tlem an en that leh deuh chuan tling thei tur awma inngai kha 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 pakhat leh chu ni ta. Khami case kha a ngaihnawm khawp mai a. A tling zingah pawh khan mark in hmuh zat chiah chiah pathum an awm a, zanga sawmnga pariat tih kha. Tuna rawn complain tu kan ti meng chu kha khan zanga sawmnga pasarih a hmu a maw? Ani khan mark khat eng emaw chuan tling thei tur awm an tih kha. Kha kha mark zanga sawmnga pariat hmu pathum zingah pawh khan an tih danah hetianga mark in ang pathum an awm chuan pahnih emaw pathum emaw an awm chuan General Studies a mark hmu sang ber kha thlan tur tih dan te khan lo nei vek a ni. MPSC khan maw khami pathum zinga mi kha an thlang ta. Chu zanga sawmnga pariat hmu pawh pathum an awm lai khan zanga sawmnga pasarih hmu kha chuan chance kha chu a nei ta lo hrim hrim a ni. Tin pakhat leh chu umm tling lo tling tur awm a inngai khan Aaa hei option kha he combined exam ah hian MCS, MFAS, MPS, MIS kha mi pali khan ni ta maw? Option khan pe thliah thliah a, tam tak chuan a vai khan option an pe a, thenkhat chuan MPS ti lo, MCS leh MFAS leh MIS chauh Khatiang tih te kha ti khan an la awm ta. Tuna hemi complaint ti mai la kan en ber pakhat ah kha chuan MPS ah khan eh MPS ah khan option a pe lo a, MCS, MIA, MFS, MIS ah khan a tling pha si lo a. Option kha lo pe se chuan a aia mark hmu tlem MPS te an awm avang khan, tling an awm avang khan kha lai te kha a rawn khel leh deuh niin ka hria. Amaherawh chu option kha lo pek miau lo an tih ngaihna kha awm lo reng reng a. Pakhat leh ah chuan chutiang ang tho chuan eh chutiang ang tho chuanin MPS a option pe tling ta lo kha a awm a. Ani kha written exam lamah kha chuanin a ti tha viau tho a. Amaherawh chu Physical efficiency test ah khan a tel lo a, chu MPS atan chuan physical test ei tin loh chuan kha ringawt pawh kha disqualification chiang tak kha a ni nghal ta maw? Chu chu khatiang vel khan nia ah khalai a pawimawh ber kan tih ah kha chuanin eh MPSC khan thil tih dik loh kha engmah an nei lo tih kha kan hmuh dan a nia. Tin tuna an rawn sawi chairman te secretary te an inrawlh tih vel khatiang lampang kha chu khami exam written exam en dikna process ah khan chairman te secretary te khang kha tu an tel ve lo reng reng ringawt a ni. Khang ina an ni ho ina mark an tih fel vek tawh hnua total ah khan heti zat hi an nia heta tang hian chhut hna chhuti zat fill up turin heti zat hi interview a koh tur an tia. Khami interview koh tur tling chin ho a kha interview hian an koh a, interview hunah khan chairman ho khan an thu ta. Khang hunah khan chairman leh member ho khan written exam a candidate in mark an hmuh zat khan hre lo reng reng interview khan conduct tawk tawk mai a ni. Chuvang chuanin hemi tuna kalphungah hi chuanin. Sawisel tur awm lo ah kan ngai a. Pakhat leh chu Assistant Conservator of Forest lak chungchangah khan a nia. Hei hi chu a dan a dang deuh hlek a. Recruitment rules ah khan Essential Qualification tih chi ah khan BSc Botany, BSc Zoology, BSc Chemistry, Physics khang a tih ho ah kha a awm vek ta. Amaherawhchu tun hnuah Enge hun inrel te mi thiamna te a lo sang tawh tawlh a. Khang ho bakah khan BSc Electronics te, BSc Biochemistry te, BSc Computer Science tih te khatiang kha chi hrang hrang nei kha 11 lai an lo awm ta. Khang ho khan an rawn dil ve a ni. Amaherawh chu anni qualification kha recruitment rules ah a awm loh avang khan a thiang lo tluk chu a ni mai a maw? Mahse MPSC khan anni ho kha a thiamna sang zawk anga ngaih theih te an nih bawk avang khan an lo entertain kan ti mai ang chu. Sorkar ah khan He mite hi tling ve ngei tura kan ngaih a nia, recruitment rules rawn siam that rawh u tih khan an ti a, mahse an ti kual a. Chumi bakah chuanin sorkar recruitment rules an siamna khan sorkar instruction ah khan heng recruitment rules a BSc Botany, Chemistry kan tih bakah hian sorkar ina Exam a tel thei tur ni a a accept a pawm qualification nei te chu an an tel thei ang tih kha a awm ta. Chu chu an ni MPSC ho kha chuan hetiang hetiang condition in siam ah hian tuna BSc Electronics te emaw Computer Science ho chu an tel ve tho lo ami? Heng hi exam tur atan chuan an tling em em si a ti a, clarification ang reng deuh sorkar atanga an va dil kha vawi thum vawi li vel an inchhang a, a tawi zawnga sawi chuan sorkar khan awmze nei khan chhanna khan pe lo va, recruitment rule siam thatna pawh awm chuang lo a, khati karah khan Exam program te kha an lo set fel ve tawh se MPSC khan. Khatiang an chhan hma pawh khan khang mite kha exam khan phal sak a an exam ho ta a ni. Chutah chiah chuanin khalai qualification nei lo an tel ve kha a dik lo ve tih lai kha a nia. Chulaiah chuan recruitment rules siam thieh theitu chu department sorkar a nia, MPSC a nei a ni lo va. MPSC kha chu A rik te an an va rawn a, an nin tha an tih an rawn tih ang kha sorkarin an an pawm zui kha a ni mai a. Marawh chu recruitment rules bera khang qualification kha a tel hma kha chuan khang mite candidate kha chu ngaihtuah theih loh a ni tawp mai a ni. Chu chu tunah pawh kan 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 report ah kha chuan hetiang hi a ni a, tuna mi ho mi thar ho hi chu an tling lo a. Mahse exam an lo nei vek tawh a, a hun pawh a lo rei tawh a. Recruitment rules anga tling thlap ho a kha chu an paper hi evaluate sak ta ula, a recruitment rules a qualification nei lo ho erawh hi chu exam evaluate ngaihna awm lo e tiin report kha ka pe a. Chuti zawng chuan an kal turah chuan kan ngai mai a maw. Chu chu khami pahnih. Inquire tura min tih, chhui chiang tura min tih ah chuan kha mi pahnih kha a pawimawh lai ber a chu a ni mai. Aw. Thil dang neuh neuh nia a behbawm kha a lo awm ta thin a. Pakhat chu MPSC office a hnathawk pathum Chawhnuah an lut ru a, eng eng emaw an zu ti a, hmanhmawh deuhin an chhuak a niang, fan te pawh off lovin, printer te pawh khar lovin an chhuak ru tih ang zawng te khan thu kha a thang a. Mahse kha kha khami ni ni 16 ni khanin MPA englo ho te pawh khan lo leng a, MPA, MZP ho kha kan hnathawh dan tur vel kan han sawi fel khan anmahni ina MPSC kawta khatianga thil tih vel kha chu tul tawh lo. Police kuta awm tawh tur anga ngaihna kha a awm ta. Khami boruakah khan MZP ho an awm tak si loah khan MPSC a direct recruitment lampang khawihtute khan kar leh khi interview kan neih hun tura kan lo ruat sa a ni a. Vawiin te maw a. Member te notice eng kan pek loh chuan kan tlai buai vek dawn a, kan engtin nge ni ang an tia. An hotute nen a inrawn khan chutiang hnathawh te chu thiang lo mi an tih kha anni kha office ah an va kal ta. Police duty kha chu an lo awm ngei a ni. Mahse an lo dang lo a, hei chutiang ti tura lo kal chu kan ni an tia, an luh tir mai maw? Tian an hna khan zu thawk a, an thawh zawh khan an lo chhuak leh a, main gate main entrance ah tho khan police officer ho duty te pawh khan an lo hmu leh tho a, chu chu chulaiah chuan khang a kal pathuma te statement te pawh kha kan la vek a, an signature nen. Tin police duty te pawh kha kan zawt a, he mite hi an lo kal a, inhriatpui ngei a, lut an ni em? Ni e an ti a, an lo chhuak leh lampang pawh in hmu em? Hmu e an ti an ti ve thlap a. Chuvang chuan a ru ka lut chu ni lo a ni, an ni te kha maw? Na pawimawh ti tura va va kal khan nia. Tin khami E interview lampang thil ti tura hna an zu thawhna lamah khan keini ina e kan hnathawhna kawnga examination paper leh thil kan en duh ang chi reng reng kha chu confidential branch ah khan an kalh hnan vek a, tumah in access an nei lo reng reng. Inquiry kan lak dawn khan anmahni khalai hnathawk pahnih pathum te kha kan ko a, a tul tul kha kan Kan zawt a min rawn pe a, kan kan en zawh hunah kan pe a ti khan an kal hman leh mai a. Khami khan khami nia office a va kal te khan khalai confidential branch tih te leh khang khan access engmah an nei lo reng reng bawk a maw. Kha kha chu thil engmah awmze nei lo ah kan ngai a. Amarawh chu vanduai thlak takin khatiang an thil tih kha Sawlaia office chhungah tute nge kan hre lo a, khang khan an chet vel dan leh thlalak te kha WhatsApp lamah te social media te khan an lo theh darh a, kha kha a ruk a thil tiang khan a kal ta MZP te pawh khan an lo la thu tak lo thei ta lo kha a ni mai a, mahse khang pawh kha chu chutiang a tih chu an ni tawp mai a. A ruk a thil ti an ni lo va, kan inquiry thilah exam paper leh thil dang a khawih ching pen leh engmah kha a awm reng reng lo tih kha a ni bawk a. Tin, pakhat leh an han sawi vun kha chu exam paper candidate tena en phal thlalak te pawh va neihpui theih an tih kha ni khat ni an va kal a, khami ni khan anmahni office ho pawh inhriat hriatsualna avangin Khatiang kha tih theih loh tiin an lo hrilh a ni. Chuan kha kha an eng a ti nge an tia an vui reng a, vui awm tak pawh an nia. Marawh chu a ni hnih ni atang kha chuan khang a ni hnih ni khat nia duty te khan an lo hriat sual palh a ni tiin heng hi chu an duh ang ang a thlalak pui theih engkim a nia tiin a kal apiang khan an ti tawh a. A hma nia kal te pawh kha ni hnih nia khan an va kal leh ngei a. Thlalak te pawh duh duh a lak thei ni tih khan hria. Amarawh chu an vui leh vai thu kha chairman hnenah te kha chuan an hrilh leh a, anni khan hetiang thil hi chu ziak te pawhin rawn dah ula an ti a, mahse an engmah ziak pawhin an teh lut leh teh tawh chuang lem lo maw? Khatiang thil kal vel kha a ni awm dan tak chu maw? Ka pu, zawhna ka lo nei. Aw. Tun RMZP na an complaint kha chu an subsidy a mark tur. A ni, an subsidy ah khan first evaluator tih kha engtin nge ni, first a nih leh nih loh kha engtin nge i feel. Tin, MZP, MZP khan MPSC atang khan thil an dawng a tih kha information an dawng tih kha sawi a awm a, hei hi chhui chian a ni em? Pakhat pakhatna khan sawi chiang leh teh third evaluator in engtin nge hriat theih tih lai a third evaluator peng lo te pawh chu kan nei vek alawm kan kan en vek alawm third evaluator kha chuanin chu first evaluator leh second evaluator mark pek a inthlauh lutuk chuan Moderator an ti mai a, scrutinizer kha a moderate thei ang tih te pawh a awm a, khawi maw lai laiah te chuan mark lo pek belh te pawh kha nei a ni, third moderator khan maw khami khatia a pek belh hnuah pawh khan first evaluator mark pek leh second evaluator a pek belh hnu khami kha average a la ta kha kha final kha ni chu a ni ta a ni. Chuti chung pawh chuan tuna i hemi kan en ho kha chu an tling pha chuang lo kha tianga. Third evaluator in a tih a tih vek tawh hnuah pawh khan maw? Aw. Engtin maw heti? Kha kha chu kha kha chu kan hriat dan chuan maw? Chu ni chin a kan sawi lut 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 ru kan tih te kha eh Direct Recruit Group kha mi 70 80 awmna WhatsApp group a nia. Khatah khan khami nia va kal te khan an thlalak te nen an thil tih kha an post a ni maw? Chu chu an zinga tute emaw pakhat khan kha kha a lo ti viral ta. Chu chu Thil ruk engmah chu awm chuang lo nain khatianga pawn lam hriat tura tia lo tih viral kha chu anni kha chuan tha an ti lem lo a. Tuna i rawn sawi ang khan kan hriat dan chuan MZP te pawhin a an lo hriat tak na chhan leh danah kha chu khami mi pakhatin a a lo tih viral a kha an source chu niin kan hria. A ni leh bawk. Tun inquiry ah hian hemi MPSC chairman leh member te chu zawhfin an ni em? Chu an examination process ah khan evaluator number one a awm a, confidential branch, direct recruit branch a nin khang kha an lo an lo la a, evaluator number two an pe a. Scrutinizer moderator hnen an pe leh a, khang an tih zawng zawng hnuah khan mark kha an belh khawm ta. Khalai process ah khan chairman, secretary, controller of examination an tel lo reng reng. Chu thu inquiry ah hrim hrim hian thu zawhfin an ni lo tihna a ni em? Engtin maw? Inquiry lak ah hian MPSC chairman leh a Aw a chu chu tun inquiry ah hi chuan maw nia MZP chuan chairman bang rawh se chu chu tih te kha a awm teuh ta. Amaherawh chu sorkar ina chhui chiang tura min tih ah chuan tuna MCS combined examination ah hian thil fel lo awm nia hriat a ni a, hei hi chhui chian tur. Tin ACF tih thu ah hian chutiang chhui chian ngai an tia chu chiah chu tuna inquiry. Ni lo ka pu a zawhna chu maw a zawhna lai tak ka chu khami chhui chianna ah khan MPSC chairman leh member te hi i kawm reng em i zawt em a ti a. Kawmna chhan tur awm lo a ni ei khawiah mah an inhnam hnawih ve lo reng reng a hei hi ei lo ti em ti lo em ti hei examiner thenkhat te hi An candidate te signature atangin handwriting atangin hriat hi lo tanpui rawh chu tih kha tih i ti em ti lo em tih lampang khatiang lampang khan zawh tur an awm lo, zawhna chhan tur an awm lo reng reng a tur mah khami process ah khan an tel ve lo reng reng. Khami leh bawk pu an rilru chung chang ah khanin police pawn an vek tih khan i sawi ta a, mahse MZP an thlen khan keini ho pawh thenkhat chu kan thleng ta a, police khan awm lo a, Home guard kha lo awm a, pakhat a lo awm a. Engtin nge khalaiah khan police khan awm thut theih? Chuan i a hnu fe ah police pawh SDO ho eh SDPO ho khan an rawn thleng si a. A chu chu keini hriat ve chinah chuan ti khan an sawi a, kan inquiry tih lai pawhin police duty ni an sawi te kha kan bia a, aw an lo kal kan lo awm a, an lo kal a kan kan luh tir a, an lo chhuah leh lai pawh kan hria kan inhmu em tia chu chu Tunge police nge home guard nge tih lampang kha chu keini chuan kan kan hre hrang tawh lo. Chuan home home commissioner leh home secretary ho a an meeting ah khanin office kal tawh lo tur leh police phone ven himna a veng tur a ti ni ta a, khalai lo va kal leh lai kha office hour pawh ni tawh lo lo va kal Chu leh lai lai chu kha. Nisina ka sawi ang khan darkar hnih khat chhung MZP in Keini chu a vengtu ah kan tang tawh lo ang, a dangtu ah kan tang tawh lo ang an ti a, police tena an han lak chhawn lai tak ah khan khalai period ah khan MZP ho an awm tak si lo ah chuan police in khang khan ti zui ang tih lampang kha hre chiang lo khan anmahni lampang khan kha mi hna pawimawh thawk tur khan kan kal thei ngem tia an hotute nena inrawn khan kha kha an va kal mai a, chu chu an sawi dan chu ni mai keini hian. Sawi tur a tih tih tawh hnua lo va luh leh kha a va fel tel si ve. Ka ni leh ka pu zawhna pakhat lai ta eh. Kan ti an an va ti kha an va luh chhan a kha an ti ngei em tih an website a update atang emaw upload atangin emaw a chhui thei a ni em? An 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 ti ngei alawm. Khami member hnena notice pek tur an tih te pawh kha tunge an mahni fourth grade tih te emaw mimal thil a pe tur te pawh an inpe an in an inpe ngei alawm. Pu Zawna Zawna pakhat leh i a lo deuh mai thei a. I nangmah hrim hrim hi MPSC Chairman te leh member te in lo ni tawh ta a, tin MSSB hi duh lo vang tawp ang kha i ni deuh ta a, hemi in. Ka ni deuh chauh pawh ni lo, ka duh lo tawp ringawt mai. Constitution duh dan kalh thlap a nia maw? Constitution chuan Sorkar hnathawk lak zawng zawng hi Public Service Commission kutah a awm ang a ti tawp mai a, amarawh chu amarawh chu provided that hi an ti thin a, chung chu kan politician ho hian remchang a laiin 5%, 10% a hman tur awm a hi 90% te hian an hmang ta thin a, anmahni duhsak zawngin chu chu a tibuaitu an nia. Keimah chanchin kan sawi anga Public Service Commission Public Service Commission din hlim khan i kan din fel chiah a, Pu SR Vala rawn pension chhuak a, ani umm aw an zawt leh la ni. Chuan MPPS kha duh lo ta tawp kha a ni ta a. Chuan hemi i chutiang MPSC tan tlawm tawp tu i nihna laiah hian tuna i thil chhuina kawngah hian enge hawi lam hi a nei sa deuh? Hawi lam ka nei lo, a dik chu dik a, dik lo chu dik lo ka ti tawp mai a ni. Chu tuna ka sawi ang khan DPC pawh MSSSB pawh Thuneituten an duhzawng lak theihna tur atanga kawng an hawnna ni tawp mai. Chuti ni lo se engvangin nge MPSC an pek mai lo? MPSC in indaih em em a, engmah harsatna an nei lo va, chuti chung chuan heng hian mahni kut an kawl lui tlat alawm. A nih leh i sorkar hmasa ah khan Assembly ah hna lak a awm a, chu chu MZP in an inrawlh phah ta hial a nia, helaiah an pungkhawm daih daih a ni kha. Chutah sorkar thar a lo piang leh a, MPSC ah vawinia boruak kan nei leh a, sorkar hmasa lah chuti bawk vawinia boruak MZP inrawlh ngai ta fo mai hi enge nangmah ngaihdan? Darkar engzat nge kan la nei le? Darkar chan ve kan hmang chiah. Sawi tur tam tak a awm maw? Nia khat liam ve bawk sia. Kei chuan tun kum 20 chhung hian kan sorkar, kan politics, kan kohhran, kan khawtlang nun kalphung hrim hrim hi a lem vek ka ti tawp mai a ni. Chuvang chuan a lem kan nihna chhan chu kan sorkar te hi Kan ram ei leh bar a intodelh power a engkim hmasawn a tiang a min ti tur an nia. Chutiang an hna pawimawh berah chuan an fail vek tun kum sawmnga chhunga kan Chief Minister ho zawng zawng hi. Chuvang chuan an hna hian an tling lo tawp. A lehlamah kan kohhran te pawh Lal Isua zirtirna, Lal Isua'n ka thuzawmtute chauh vanram an kal ang a ti a. Lal Isua zirtirna chu eng nge? In hmangaih tawn theuh rawh u, rethei te phurrit phurpui rawh u, thil phal rawh u, thil pe rawh u, tuar chhel rawh u, dawh thei rawh u, thil siam dang zawng zawng nen inrem vek rawh u, a ti a. Chu chu ama ka tang ngei a kan rawn Lalpa tawngtaina min zirtir tlang chunga thusawi leh tehkhin thu 30 min hrilh atanga ama tanga kan zawn i ni. Kristian tha leh tha lo teh fung bera kan kohhran ten an neih Biakinn inkhawm programme ah hian heng hi pakhat mah hmuh tur a awm lo reng reng. Kan nuam tih zawng zai thup thup lam mup mup, thusawi a au vak vak ringawt hian hun min rawn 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 pui a. Pathian fakna hla kan sa alawm, Pathian thu kan sawi alawm, Thlarau Thianghlim harhna kan changa kan lam alawm an ti a ni thei e. Amaherawh chu khang zawng zawng kha tak tak ni se a rah a tha tur a nia. A rah chu eng nge? Mizoram hi state pachhe ber chawmhlawm titi a awm. Corruption kai rual na ber, natna ṭihbai awm pui pui, cancer, HIV, aids, thisen sang zunthlum, hepatitis, zungawl vei, drug addiction ina a bawm nasa ber kan nia. Chu chu chutah chuan kan kohhran te leh kan sorkar hi a mawhphurtu lian ber a ni. Chu chu hetiang thu hi tun kum 20 chhung hi ka au chhuahpui tawh a. In in political party leader te, chief minister te, kohhran hruaitu zawng zawng hi open letter te pawh ka thawn tawh a. I ngaihdan hi a dik lo e tia min rawn hnial pakhat mah an awm lo. Amaherawh chuan tih dan hi an sim duh reng reng lo va. Enge a chhan an tih chuan ka sawi hi a dik ber e ka ti lo, amaherawh chu kei chuan ka hmuh dan a nia. Nuam tih zawng ti tur chuan biakinah kan va inkhawm dum dum a, kan tam a, nuam tih zawng ti tur ho kha chu kan tam chuan thawhlawm a lo tam a, chung chu kohhran hruaitute khan intih ropui nan, intih zauhawm nan an hmang a, chu bak chu kei chuan a chhan ka hre tawh lo ve. A rang tha hmuh tur a awm si lo avang hian chu chutiang boruak a awm chu kan nia, politics ah kohhranah chhiatni thatni ah khatiang zawng zawngah khan khatiang lemchanna khawvelah kha chuan Tuna i rawn sawi ang te kha a awm nuai nuai a, khawvel ram danga min an tih en a pawn en loh, a ngaihna pawn hriat loh, ai kal lak te hi kan problem lian ber a an awm leh ta ringawt a nih hi. Chuvang chuanin kan kei chu ka mang ang tawh a, tun hma atanga ka sawi kha a nia. Tunah hian kan political party system hi eng nge ni kan tih chuan Tlin hi number one atanga number ten thlenga an agenda neih chhun a nia. Tlin ringawt kha an ngaih an ngaih pawimawh a nia. Tlin kha pawimawh alawm. Tling sela ram leh hnam tan hna thawk hna thawk thawk sela tha alawm. Amaherawh chu an tlin khan mahni hmasial hleih neih duh thawh a khatiang vel banga an inhman tak avang khian keiin ka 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 chhut ve dan chuan Kan ram budget, Central sorkara budget kan hmuh 80% vel hi ei ruk a ni ka ti tawp mai a. Chu chu chutiang chu kan kalphung a nih avang hianin ih thil hi a dik thei tawh lo reng reng khatiang kal velah khan chu khami system tlin agenda system ah kha chuan campaign laiin dawt sawi a huna dawt sawi, mi bum huna mi bum, lemchan huna lemchan, Vote lei hun a lei a ni tawp mai a ni. Chutiang system a lo tling chuan ram leh hnam tan hna thawk thei lo reng reng. Mahni in party mite in duhsakna leh khatiang in lawm tawnna khatiangah khan an in ham tang a chu chu a ni mai. Chuvang chuanin thil dang dang te pawh nia tuna kan sawi ai kal lak tih te leh thil dang reng reng hi khang nen khan a inzawm vek. Kei chuan Kan Mizoram kalphung hi chu lawi lawi dawrpui kan tih thin ai khan a ṭawk ṭawk tawh zawk em ka ti lo. Ni leh ka pu, MZP hian an tih tur awm an ti niin i hria em? Kei chuan an inrawlna turah ka ngai lo heng chu. Chu tunah entir nan kan let khatiang tih te kha chuan an duh chuan court ah kal se la.